Vana vantirhkohte chuan Pathianin a pek an hna theuh chu an thawk a, Pathian fakin an zai a, engkim chu a kal tluangin a fel fai vek a, an tih tur ber chu Pathian rawngbâwl a ni. Pathian chuan vantirhkoh Samiaza leh a hote chu a aiawha mihringte thli thlai tur leh venghima kai hruai turin mawhphurhna bik a pe a, thil tih theihna nasa takin a thuam bawk a ni. Chung vantirhkohten mihringte an thlir reng lai chuan an nihna theihnghilh tir thei thil an hmu ta tlat mai. Chu chu mihring hmeichhia te an ni. Mihring hmeichhia te chu hmel tha takin an hmu a, chu chuan an ngaihtuahna te chu a tibuai zo ta. Tun hma Pathian tan chauha inpe an thinlung chu tunah chuan an thunun thei loh duhna in a khat zo ta a ni. An thlir tam poh leh mihring hmeichhia te an duhna chu a zual sauh sauh a, vana an nihna leh an mawhphurhna chu kalsan a, lei a chhuk thlak duhna thinlung chuan a luah khat zo ta. Mahse chu chu Pathian ruahmanna a tel lo a, Vantirhkohten mihringte an hmangaih chu khap tlat a ni. Lei leh van hi chutianga inpawh tur a siam a ni ngai lo. Mahse, Pathian lal thut phah bula dinga arsi zawng zawng siam a nih lai pawh hmutu vantirhkohte chuan an thinlung duh zawng chu an puitlin theih nan vana an nihna leh an hna chu kalsan an duh ta a ni. Vantirhkohte chuan an ramri chin an pel tih an hria a. Mahse, lei lama chhuk thlak an duhna chuan an ngaihtuahna a tibuai zo vek tawh a ni. A tawpah chuan chhiatna thlentu la ni tur duhthlanna chu an siam a, van chu chhuahsanin leiah an chhuk a, an thinlung duh zawng chu an zui ta a ni. He an duhthlanna hian engkim a ti danglam ang a, lei leh van a ti buai vek dawn a ni tih tuman an hre lo. Awle, i mit hmuh tawh zawng zawng a hmel tha ber ka han mithla teh. Tin chu chu a let sang khatin han tipung bawk la. Chu chu heng van tirhkohte hmel lan dan chu a ni. An vun chu ni ang maiin a eng a, an mit chu arsi ang maiin a eng bawk a, an aw te chu rimawi ang maia mawi a ni. Chutiang taka mipa hmel tha rual an khua an lo luh chuan anmahni hmutu hmeichhia te chuan mak ti takin an thlir a, khaw dang reng an hawi thei tawh lo. An nui hmel chuan hmeichhia te lungphu a tibuai zo ta. Tin chung vantirhkoh te chu an fingin kawng engkimah an famkim hle a, an lakah chuan mipa dang te chu engmah lo mai an ni. Chung vantirhkoh tlu tawh te chuan an tih tur chu an hre chiang kher mai. Van atanga an lo thlir reng thin, an mit latu hmeichhia te lam chu an pan a. An lan dan leh an finna zawng zawng nen an han chhai tak tak chu tu hmeichhian nge hnar phal teh lul ang? Tichuan, an inhmangaihna par chu an rah a chhuah a, hmeichhia te chuan nau an pai a, fa an hring ta a. Mahse vantirhkoh leh mihringte inkar apiang nausen te chu nausen dang ang an ni ve lo. An thang chak hle a, reilo teah milian pui pui, tlangsawn thei khawpa chak leh khua thil awm zawng zawng ei chhe vek thei khawpa rapthlak an lo ni ta. An ke pen chuan lei hi a nghawr nghing a, an aw chu ṭek ang maia rapthlak a ni a. An vawikhat thil ei a tam em avangin thlai leh ran te chuan a daih lo a, mihring te pawh an ei ta hial a ni. An vantirhkoh pa te thil tih theihna leh an mihring nu te rilru put hmang chu an nei a, mahse an thinchhiain an mawl hle thung a ni. Milian hote chuan an duh zawng apiang an la a, an duh zawng apiang an ei a, an kalna thil awm apiang chu an ti chhe vek zel a ni. Milian te leh mihring te inkarah chuan buaina nasa tak a lo chhuak a, mihring te chu hlauthawng takin an awm a, a rukin van lam an hawi a, an tawngtai a. Lalpa, Lalpa, khawngaih min chhan dam rawh, an ti a. Mahse, nitinin milian te chu an chak zual zel a, anmahni dotu piang chu an tihhlum zel avangin pukah te, ramah te, tlangah te an biru a, mahse an tan hmun him reng a awm lo. Chutih lai chuan vantirhkoh tlu tawh te chuan mihringte chu finna leh dawithiamna chi hrang hrang an zirtir a, Mihringte chu an danglam zo ta. Leiah sualna a pawng a, duhamna, hurna leh inpawng leh ngeina khat zo ta. Van atangin Lalpa chuan leia mihring sual zia chu nasa tak a ni tih leh an rilru suangtuahna chu sual hlir a ni tih a hmuh chuan mihring a lo siam tak avangin a inchhir a, rilru nat nan a hman phah ta a. Tichuan, a van sipai rinawm, vantirhkoh chungnung ber ber te chu a ko khawm a. Ka mihring siam hi lei chu ata ka ti boral mai ang. Mihring te, sa te, rannung te, chungleng sava te nen lam hian ka siam tak avangin ka inchhir a ni, a ti a. Tichuan, vantirhkoh zing atangin Mikaela chu rawn pen chhuak hmasa ber a, Hei hi tunah kan tih tawp a ngai a ni, van sipai te nen min tir thla rawh. Heng milian te hian nunna dang an tih chhiat leh hmain kan ti boral vek ang, a ti a. Vantirhkoh Mikaela aw chu van rorelna hall chhung zawng zawngah thangkhawk hial a ni. Mahse Gabriela chu muangchang leh thu tak zetin a rawn tawng chhuak a, Ngawi lawk teh, heng milian te hi keimahni anga vantirhkoh thisen kai an la ni reng asin. Tin tun dinhmunah chuan mihring te hian tharum thawhna dang ni lovin beisei nan an mamawh. Tu emaw chhan chhuah tur an la awm mai thei asin, a ti a. Gabriela thu avang chuan hall pungpui chu reh thuap a. Tichuan Uriel-a chuan ngaihtuahna thar a nei a. Mihring hi fia hmasa ila engtin nge ni ang? An zingah mi fel tur maw an la awm mai thei asin. An tling zo anih chuan kan chhan chhuak ang a, an tling zo lo anih chuan an chanvo hmachhawn turin kan phalsak dawn nia, a ti a. Tichuan, Rafaela chu rawn tawng chhuak ve lehin, Leilung ngei pawh hian a tuar mek a ni. Heng milian tak tak te hian ram te, nunna nei te, tui te leh engkim an ti chhe vek tawh a ni. Lalpa thil siam te hi kan siam thar hmasa tur a ni. A ti a. Pathian chuan an thusawi te chu ngun takin a ngaithla vek a, an thusawi zawng zawngah chuan thu tak a hmu a ni. Tichuan, Pathian chuan, Ka hming chhalin ti hian in sawi tur a ni. Biru rawh u, tawpna chu lo thleng dawn ta e. Khawvel pungpui hi tihchhiatin a awm dawn si a. Lei pungpui hi chim pil turin tui ka let tir dawn a ni, a ti a. Vatirhkoh chungnungte chu an tih tur theuh a hrilh a, an mission ah chuan an chiang hle a ni. Mahse eng emaw kim lo la awm tlat. He Pathian mission hlen chhuak tura puitu tur lei a mi, mihring tu emaw an mamawh a ni. Tunge kan thlan ang? Tunge mifel awm ang? an ti a. Mahse Pathian chuan a chhanna a nei a ni. Mi pakhat leh a chhungte chu ngun takin a lo thlir reng tawh a. Chu mi thinlung chu midangte aiin a thianghlim a, Pathian mit a tlung bawk a. A hming chu Nova a ni. Nova chu Pathian lakah a rinawm tlat a, zingtin Pathian a be thin a, tlaitin a chhungte chu thil dik ti turin a zirtir thin a ni. Mahse Nova chu mi famkim a ni lo, mi zawng zawng ang bawkin tihsual a nei a ni. Mahse engvai nge Pathianin mi fel a tih? Nova chuan thil dik lo a tih ngai loh vang ni lovin a thil tihsual a pawm a, a sim a, kawng dik zawh tum thin vang a ni. Chu chu a ni Pathianin a duh chu. Tichuan, nikhat chu Pathianin Nova a bia a. Tisa zawng zawng tawpna chu ka hmaah a lo thleng ta a ni. Anmahni avangin lei hi inpawng nek maiin a khat zo ta si a. Chuvangin, a lei chawpin ka ti boral dawn e. I tan far thingin lawng siam rawh, leiah hian tui ka let tir dawn a ni, a ti a. Pathianin thu a pek ang chuan Nova chuan a ti a. Mahse mite chuan Nova chu a a nia ngaiin an kawk a, an nui zat a. Nova hian teh u, tun ang hunah lung a tuk a nih hi, tiin fiamthu thawh nan an hmang a. Nova erawh chuan lung a tuk chhunzawm zel a, midangin an rin loh lai pawhin Pathian a ring tlat a ni. Nova'n lung a tuk lai chuan vantirhkoh chungnungte pawh chu an buai hle a. Mikaela chuan hmun hrang hrang atangin ramsa chi hrang hrang a lo khawm a. Gabriela chuan ngaithla duh apiang hnenah warning na thu a lo theh darh reng bawk a. Uriela chuan thinlung thianghlim leh mifel dang a zawng reng a. Rafaela chuan tuilet hun atan ei tur leh damdawi chi hrang hrang a lo buaipui bawk a ni. Pathianin lawng tuk tura a ti atangin thla tam tak a liam a. Nova chuan lawng a tuk chhunzawm zel a, a chhungte ngei pawhin mi a nia an ngaih lai pawhin Pathian ruahmanna chu ring tlat a ni. Tichuan, zawi zawiin lawng chuan ruang am a lo nei ta. Tuman an la hmuh ngai loh, tlang ang maia lawng lian a ni. Tunah zet chuan Nova leh a chhungte chuan khawvela la thleng ngai lo leh mihring tumaiin an la hmuh ngai loh thil an hmachhawn dawn ta. Van boruak chu chhum dum rit takah a chang a, Hetiang ang reng reng hi tun hmain a la awm ngai lo a ni. Tichuan, a hun chu a intan ta. Tuma la hmuh ngai loh ruahpui van awn chu nasa takin a sur a. Mahse chu chauh chu la ni lo. Lei hnuai thuk taka tui hna zawng zawng chu a rawn insah a bawk a. Khawvel chu chatun atan a danglam dawn ta. A tirah chuan milian ho chu an nui a. Mahse rei lo teah an nui chu hlauhna a chang zo ta. A vawi khat nan, an ngaihtuah anga thil tih theihna nei an ni lo tih an hre chhuak ta a ni. Nova leh a chhungte chuan tui lianin engkim a ei zo lai chu lawng atangin an lo thlir reng a, in te, thingkung te, tlang te pawh chu tuipui hnuaiah pil zo ta. Khawvel an hriat thin chu an mit hmuhah pil zo ta a ni. Ruah chu chhum lo chat lovin ni 40 leh zan 40 a sur a, tui lian chu a sang zual zel a. Hlauhawm taka rorel thin milian sang tak tak te pawh chu pakhat te tein tuipui hnuai an bo zo ta a ni. Chutih lai chuan vantirhkoh chungnung ber ber te chuan mihringte nena fa nei a, heng chhiatna zawng zawng thlentu vantirhkoh tlu tawhte chungchangah thutlukna siam harsa tak an nei a. Heng vantirhkoh tlu tawhte hi vanram dan bawhchhe mah se kan unau an la ni reng a, kan ti boral vek dawn nge kawng dang kan zawng dawn an ti a. Tichuan, chain lian tak leh chak tak hmangin an phuar a, chhiatna an thlen leh tawh ngai lohna hmunah an kalh hnan ta a ni. Tichuan, ni 40 leh zan 40 tui a let hnu chuan zawi zawiin tui chu a kam tan ta a, lawng pawh chu Ararat an tih tlang chhipah chuan a innghat ve ta. Tui let chuan khawmual, lui, tlangte leh thil engkim chu a ti danglam vek a, tunah chuan khawvel chu thianghlim ta, milian an awm tawh lo. Mahse he siam thar lehna hi a man a to hle a, nunna tam takin a tuar a, thil tam tak tih chhiat a ni bawk a ni. Nova leh a chhungten leilung an rah chuan thil pakhat tih tur an nei tih an hria. Chu chu bul tan thar leh a ni. Pathian chuan mihringte chu hun tha dang a pe leh ta. Mahse tun tumah hian mihringte chu tha takin an nung tawh dawn nge? Tui let hma an awm dan leh thil thlengte chu an hre reng dawn. Hunin a la hrilh ang chu. Tichuan, Pathianin Noah chu be leh a, Chi tam tak thla lo pungin lei hi luah khat rawh u. Leia satin rengte hian nangmahni ṭihna leh hlauhna an nei ang. Chungte chu in kutah pek a ni vek tawh e. Tin, tui chu tisa zawng zawng ti boral turin a let leh tawh lo vang. He ka thuthlung chhinchhiah nan chhimbal chu chhum a zam thin ang a. Kei leh nang leh thil siam zawng zawng inkara ka thuthlung chu ka hriat reng theihna turin ka en thin ang, a ti a. Vantirhkoh chungnung ber te pawhin chanvo thar an nei ve bawk a. Mikaela chu sual laka mihring veng himtu lo ni ta a. Gabriela chu mihringte hnena Pathian thuchah kengtu ni bawk a. Uriela chuan mihringte chu finna lam hawiin a kaihruai a. Rafaela chu mihring leh thil siam dangte tidamtu a ni bawk a. Nitinin khawvel chuan nunna thar a nei kir leh ta a ni. Nova chhungte chuan hna an thawk a. Thlai an ching a, in an sa a, tam takin an inthlah pung bawk a ni. Mahse zawhna pakhat a la awm. Chhuan thar lo awm zel te chuan Pathian thutiam chu an la hre reng angem? Nge nia, khawvel chhiatna thlentu sualna ang chiah kha an rawn ti ve leh dawn. Kum tam tak a liam a, khawvel pawh chu pangngai leh ta a. Khawpui te chu a lo thang lian deuh deuh a, mi an pung zel a, nu leh pa te chuan an fa te chu hmanlaia leilunga roreltu milian tak tak te chat chin chu an hrilh thin a. Mahse thawnthu awi awm lo ah chang zo ta. Mi tam tak chuan tlangsawn thei khawpa lian leh khua thil awm zawng zawng ei zo thei khawpa lian an awm thei lo. Heng te hi nu leh pa ten an fa te an sawi theihna thawnthu hlauhawm mai a ni an ti a. Mahse thudik chu a rawn lang chhuak tan ta. Lo deitute chuan lei an ngaihnaah ruhro lian tak tak an hmu chhuak a, lungah te chuan hmanlai miliante lem ziak hrang hrang an hmuh chhuah belh zel bawk a. Thenkhat phei chuan hmanraw hlui leh ralthuam hlui, mihring pangngai hman theih loh khawpa lian an hmu chhuak bawk a ni. Heng thurukte hi mak tak maiin a rawn lang chhuak zel a. Mithiamte leh hmanlai thil hlui zir mite pawhin an thil hmuh chhuah hrang hrangte chu an la khawm zel bawk a. Tuilet hma thil thleng te chu hmanlai thawnthu hlui mai ni lovin a tak taka thil thleng a nih zia an finfiah chho mek zel a ni. Vantirhkoh tlu tawh te chu khawvelah chhiatna an then leh tawh loh nan phuar chunga kalh hnan an ni a, mahse chatuan atan erawh a ni lo. Chhuar zalen an ni leh dawn. Thil tha leh tha lo indona chu a awm leh dawn. Tunah hian a inmung mek a ni. Mahse tun tumah erawh chuan tun hma la awm ngai lo indona rapthlak a ni tawh ang. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se, video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.